Oh, hello. Hmm. Episode 4 kan lo thleng ve le tarang me hei muang hian episode 4 ni to a. Episode thi nga ti ron ti tlai ti deuh me the a chan chu dam lo deuh na wang khan kat ti ma thei lo a. Min lo hre thiam sham sang chuan hei golden diamond armor hi ko nei deuh tho to villager tanga villager trade hall tanga kan nei lo nei kha nia. Thian tree farming te in te po bong te po an tam ve to khom mai ka bong te. Chuan voina kan ti tur tlang puya chuan XP farm kha siam veila ha ka ti dewa chan chu enchanting tur hian XP hi kan ma mo na sel tu kha chan chu dragon beidong khan experience enchanting tlem jong kha ti le ha ka duwa chuan hei hi tu nei mong hian hei hi ka bamboo farm an ta then alo automatic khan alo la ve zel ta ka lo ko le ve chuan helai mun hi kan siam na tur chu ni ta ni helai area hian mob grinder kha don ni mob grinder ti la XP farm kha chuan hei kan ma mo tu ho zo zo ha ka lo da to a tikhan mob farming kha kan siam anga chuan kan siam zo khan wither kha wither skeleton kha farm le ha ka duwa chan chu pakhat wither skeleton head kha pakhat hak lo nei to a pahnih che kha ngai ta kan farm thei chuan nakina lo kan ti thei don ta chuan hei hmuangin hei hi ka tree farming ania 8x6 ani mo ta ka lo siam ani chuan hei lon chho na kha ania lon chho na in chung ber tanga lak zel ne so lai pawh chuan kala siam anga so pahnih na kha ania trading a khan ngai ta ni tikhan anh lo chu kan siam tran anga kan siam ma in kan mo mo tu kan la to a in lang o scaffolding ka siam ka ngai tak ta scaffolding kan siam anga scaffolding kan siam zo hian kan siam tran anga mob grinder kan siam zo te wither te kan tha a eng lo kan ti thei chuan Ender Dragon bei turin episode 5 na chuan kan prepare to hlenga Ender Dragon kan bei anga Elytra kan langa kan spawn point a khan castle siam ha ka du ni chuan man ro te po ha kan lo in prepare ve anga chuan castle kan siam mai in nether chuan kan ti tu chu kan han build chawanga chu mai netherite kha ka lo lak bel lenga ni kina ka lo farm don ni tlema gunpowder rel kan nei khan TNT ka lo siam TNT mang kan ti don nia masabela chuan kan mo tu thren khat tlang buin stone ho hi cobblestone ho kan ma mo kan lama sanga scaffolding kha chu ni kina karon chu kan ka le me don nia chuan tikhan chest hi kan dang chest pali kan tianga chest pali chunga hian hopper pali ha kan da le don ni tikhan hopper pali kan nia zulom sera hapo halo da chuak lok teng stone ho hi ka lakim ve ka ngai ja kan mo lo tak ho kha shia in the chest po kan mo shi lo tu na chak chuan bucket patni hi to ka shovel kan da da hla ta slap ka siama ko ling ta chung lo next kan po da sa khan slap kha hopper chunga han pali kha ka da don ni chu tlemin anron trum thlang na tu khan don ta mo one te pani theina tu kha
ที่เห็นXP farm ที่เราเสียมโจงXP farm กันเสียมโจบ้ากับขันเรียกมันdiamond ค่ะกันฟาร์มเลยลูกงา diamond กันฟาร์มโจหนัวenchanting กันที่จง enchanting กันที่โจหนัวขันที่เห็นXP เท่ากันมองโมดอนตานี่ชวน Ender Dragon ไปดูอิน next episode ค่ะกัน prepare ง่ายๆแต่ Elytra ล่ะก็โชว์กวาดเวค่าจากองเวนี่ Minecraft หันฟังนะคะ awesome MMA Elytra มังคันที่กัน build กันง่าย Elytra พอกันหันหลังอันนี้กินอ่ะโอ้เลยอินห่วงเฮียนเบสกับเราโจให้ก็คอมพาวน์ที่กับเราเอ็นะรีไนนะหมุนออกตอกผมไหมส่วนนี่ชกตัวกันเราที่วงบริดจ์เตกัสยามา trading hall เตออกมาส่วน tree farming เตเลย XP farming ตัวเราออกมากิมจังเวทเซลตัวตานี่ที่ฮันนักกินะไทยชวน hardcore เตะหากัน try เวทชินังกันละ try วักเรา hardcore เฮก็ฉันจูที่หัน loss item ส่งเตะอินเตะหัน loss ค่ะให้ส่งที่ hardcore ลงตาเสียที่เปิดคันก็ loss เวกโดนตาค่ะก็งำเราบางเห็น hardcore ที่ก็แข็งไอเราว่ามาเสียตีชินเวทชิมฮิตาชวนส่วนอะไรแต่ส่วนvillager villager outpost ค่ะvillager outpost ค่ะ raid farming กันเสียมั้งtotem farm อันนี้เบอร์ชู totem บักค่ะคัน saddle เตะemerald เตะปนยังชูha farm เตะตามุนชู novel ต่อก็บลอมให้มาเสีย port อมนะคุณเล่เป็นอะไร lead ตัวมาเสียข้าจูเราด่าช่องปนนี่นะส่วนอะไรส่วนเกี่ยวกับฟาร์มค่ะออกมา automatic collector ค่ะอันนี้บอกกันในกินกันในเอ็นโดนเนี่ยตัวหน้าชวน XP farm ที่กันชุนซอมเลยการ XP farm นั่นตัวที่กันเสียมที่กันชุนซอมเลยงะอะไรจะที่ตีสองกันมั่วตีชวนโอ้นี่เหรอดาบฮาร์เว
chuan heta tang hian block som riat a sang hi ta van lama scaffolding mangin kan danon chu kan AFK room tu khan zo ni chui ma chuan scaffolding hi kala nei tlem lu tuka ka zuk la lenga chho na tura ta na ka siam khoi nge hlama hi mala ron wak sha mang che tuna lifa an chuang chho lenga de kan chuang chho ta block som riat ania Kulenga center deuh brang o Binang ti kha block som ruk ti kha block som riat lon chho do ni masaberin kan ke ma khwa vel khun thlir pain an lon chawang kul bang te pawh na kia kan la siam anga hun te khun om ve tran to ne bridge te om ve to a chang kang ve zele slow the win mong chang in kan han tianga zoi in kan ti chang tlun veng chu spawn area hi so lampang so lai ve son ba za som sai paru kha sa kanom ta sang rap khop me a tlai la thi don chiang lu to ice spike kan oma hey snow biome mountain a kon lava oma lava pool thatak takan oma so lai poson lava pool om boka tikhan Tian hi FK room ania reilo te kan no FK chinanga meet nga vel thok lo kan en don tikhan mi nga chung chu kan eng lo veta mi nga chung kan lo FK a enge an kan zuk en don ni
no spawn no an no om ni chuan mob grinder ma XP farm kha kan complete tin ania an spawn lo ni chuan thil emawni siam mai emaw than tih mai emaw kan nei tin ani dawn ni an spawn nge ya ma sen chuk tla thla an awm ve maw non ve tho ni hi mob pawn na hem mob hian om tur ni lo ta hemi siam siam to hi chuan pawn lamah hian enge an pian theina tur ang kha ti eng zel tur ti hian an ti eng zok nge a ten lo piang palange ti po ngai te hian pian kha kan phal lo ni xem nào em cho muang đậu đôn thì này cái nào cái mà ai chăng càng dâu kinh càng xiêm lên cái tu nãy chọn thì khăn nó phốt sẽ là Ender Dragon bay tour hian kan prepare na savia to thì hian pro his technique kan ya potion of slow falling hi pathum kan ya potion of strength pahni chuan totem of undying pahni kan ya totem of undying khi rate ha kalau ti china video in lo endon ya tuna ki bad omen ha kan ta hai bad omen kha chu tun hen rate hi ti chini la ka ti dewa ka ma mo tur ho kan la photang ai rate ka kan be china nge Yo. Okay.
kan zo sham ti khan rei tha kalau ti ve china ma se ka huat ber chu vex ho kha ni ta ni kha vex ho kha nia an ningom ti me teng chuan hei hi go thon nia asam hi kangai na ani hi nakina driver kan defeat vele kan hamang Raider le Raidis ano ancient debris pahnih kala neya masai nikina chuan wither skeleton kalo nei bok ta wither skeleton hi kan farm belang voina chuan wither skeleton hi kan farm bel do na wang khan golden helmet kama mawa scaffolding hi king chho bok to ni chanchu in huang khan episode 3 at the pok khan lon chho fe kha ngai do na chuan ko khi kan da lo nga string hi chu lo ve sela ti khan wither skeleton pathum pahnih ve kan farm le lok ni tun episode a chuan kan farm le lok don mà có cái là sự khối làm người khác ôm tiếng nhìn lâu tên nữa lâu đầu tiếng what for đây là hi yên ăn lâu vậy này yo mình sẽ bắt đầu là kung work funga si katiang ho ho kan lawa katiang pumba katime min ka podewa kan pumba kan ho ve min kan chukanga kan tesin don ni antiana hey ka son ro ti kan tan che mo no na thal tok hey lại tan che le ta kan to nga an kan le chuan ti kha ni me tan che ru kha tan che ru ani lo chuan ka be don chuan ni mai nó đàn biết rồi nhìn lào nhìn nó cẩn lộc nan anh có phun áo còn cá lắc sù và sầu đòn nha nó bố nó chặt tắc này hả nó bố nó chặt tắc Pokemon những cái cho anh cần repair lằng đâu khai này mày lon thui vẫn đang ai về yên này
trum chu pick lan ton min khoi ve thei tla ta mai a chu kan phim khoi ngai zual don ni mo yes pani na thal tuk